Mualzava te lo a thlai an lo lak sak a. Pu Mualzava, i thlai an lo ru sak che a ni maw? Kut hnathawk an kawm lo ang. Kut hnathawk Mualzava ta. An va han zir mai mai. Ka pek belh dawn maw ni le. Tunge laksak chia? Tunge laksak chia? Saw chhungkaw rual ho saw niang sa Oi teh kan kawm lawk ange. Mual zava ta hi hei. Kawm nan nei lawk ang. Patei. A ri tawk mai. Hei he lamah hian hei pu mual zava ta hi patei ma tak a ni a heti lai hianin mai an huan a ni a. Chu chu an laksak che em ni? Hei chu chu teima takin hei rim takin hna a thawk a hetah hian mai an huan te tak A hmingin a hmingin a hmingin hei pu hei pu zava chu a lo hming a kawp dak lo lai a hmuh chang lutuk chu chu naupang ho in beilem chhuan nan maw a ni em Camera en lo camera chu chu An lo lak sak thin a Mual Java ta lo hi ta tak a ni atang hianin a thlai hi hei Mual Java ta deuh awm rawh kawng lai lai hianin tha tak a awm tur. Lo ru vek a maw? Aw. Saw kawlh vek a. Aw. An vir tak tak a ni. Ti zawng kha ni teh se. Aw, kha zawng kha ni phawt mai. Leh pakhat kawm leh ang. Aw, riang mun kawm leh ang. Hei ngei hi ni hi mual zavat a thlai chu hei mai an an lo sik kawng vek a ni hi aaa hei an sik hneh hle mai hei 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 a pawt in an pawt a nih hi hei mual zavat a hi hei eee a huan hi dah hnim hle mai hei vang hi aw hei vang hi an lo zah loh vel a ni. Ka thinlai a na hle a ni hei lo sih sak vang hian pek belh nghe nghe duh a ni. Khawi mual zavat a kha saw mual zavat a eee ka chang dawn e tia hei zan thim thamah pawh ka lo chang a nih hi. A la tu ka hmuh hmuh chu ka hmuh chuan brick ka dawlh tir a ka ti kha. Aw hei mual zavat a. Biak te hi tunah khanin a meng rum in hmu ang a lungawi loh thlak tak zet a ni awm ka ti ngawih ngawih hei vawiin kan plaster chu a chhah hle mai tih hi ka sawi duh a ni aw a thluk hi tuna ka thluk kha tih kha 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 naktuk a chhunzawm tur a nia chutiang khawp a chhah chu ni a rap thlak tur hetiang hetiang ang reng reng a plaster chhah hi aaa ka la khawih ngai lo ka plaster ngai lo reng reng tun hi. Ka vawi khat a tawn fu na nia a rap thlak a ni a rap thlak eeeeee rap thlak ngawih ngawih a ni a thluk pawh chu la tawi a nih chu a ngaihna awm lo reng reng hei a ban hi a ban hi helam pang hi lo min lut kha a chung lam leh hemi ngawt leh hetiang hian hemi plaster hi mar tha pat tur tiraw plan tawp tur a ti a tia tiraw plan tawp tur a ti ta chuanin a ban hi a then a lut a a then a chhuak a ka tiang kha a ni a eee ngaihna awm lo reng reng a rap thlak lutuk. Hei ti laiah hian scale khan an tum mah a tlai pawh hian chhah tawh te kan vawm lawk tawh tiraw kan vawm lawk tawh a nia eee tang zo ngem tih chu ka hre lo hei ti hian scale ka tum a hei a then chu vawm belh ngai tel a ni a hei rapthlak lutuk khutah phei chuan in ngaihna awm tawh lo a ni eeee go go go. Hetlai plaster tur chuanin hei hei a kar hi an ro kar hi chei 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 inchili nih hi inchili inchili a plaster tha vek tur chuan ngaihtuah ru ku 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 eeee. La thui si a. A uai zo tak ang maw? A rap thlak a ni. Ruat pawh rap thlak duh hei hi ruat a lo hel chel cher a. Dawhkan hi ruat te dawh a ni ta hei hi an plaster dawn a an plaster dawn a an beidawn pui a ni. Chu chu an hel an hel a kar tam an lo hel tawh a kha kha a ni a tunah pawh eng nge a rawn sawi ni engtin maw kan tih dawn lak zui tur maw a rapthlak a ni turu hle mai a tawpah chuanin in chi rukin a chhuak dawn a tunah bul kan then dek dek chauh a ni ta. A rapthlak duh a ngaihnam leh a ni. A ban a ban hi a ban hi khilam khi a pan thei ang ber in an rawn plaster tawh a pan deuh in an rawn la tawh a tikhan a flash vek tur rual vek tur a ni si a hetiang lai hian a chhah ta lutuk ta a ni lutuk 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 haha lutuk tih lai khan a tukah pawh a tuk leh ah pawh kar tluan a sawi tur a ni. Chutiang vel chu a ni a hemi hi a structure hi midang khawih a ni ta a brick rem leh plaster hi kan khawih a e tute khawih nge mawni a rapthlak mah mah a ni tiang a in sak te chu e tlaw a tlaw hle mai a rapthlak duk. Turu tak a ni. Engtin nge tiang a chhah lutuk ah te chuanin plaster plaster pawh a bei thei reng reng a vawm lawk teuh pawh a ni lai iiii a rapthlak lutuk vawm lawk teuh teuh khei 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 tiang vawm lawk tur chuanin nge a ngaihnawm lo. Ngaihnawm lo reng reng. Ka chuap a ro a ngaihna ti tih chiang ah te pawh hee la vawm lawk teuh la ngai nia khei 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 tihian cement chuan kan vawm lawk kan vawm lawk zeuh zeuh tawh zawk a nia an vawm lawk chung pawn ti hian vawiinah plaster a plaster thei tawh chu kan tia plaster dawn a tiang khan a ni bawk sia. A ngaihnawm lo a ni.